Kumsang ni somni pathum March ni som paruk ania Rainbow Mizo Channel clear tu le ngai thatu te in zawain chibai kan buk le thau achau nimin lam kan chan chin thara report kan don pek tong khan American MQ-9 Reaper drone chu Black Sea International Waters chung zone International Airspace Khobvel ramchhung ten van boruak anin trauma athomek lain Russian fighter jet panhi ten ammalam le anung lama te Trumenga mozat an tho wal nuwa Black Sea tuipui zau takmaya hian atlata hei hi US chuan angai thiam lo hlea Russia nen an inkar boruak chu ati so sang hle ani ti kanron report towa ti chuan American MQ-9 drone tlak chungchanga hian Russia le US chuan in pu ton na an nei meka Russia chuan US in Black Sea military drone haron thlolu tir hi military surveillance drone ania he drone mang hian kan sipai te din mun le kan ramchhung security kan kalpui dan te en thli thain Black Sea hian he surveillance drone hi anron tira Black Sea fleet te en thak nan an mang bokani tin an pu ane Kremlin Security Council Secretary Nikolai Patrushev chuan Russia One TV channel kaltlanga thucha asoina Black Sea he drone lata hi charin siam thale thai nilang chuan thilom zia zongjong chu chuilat vek thai ani Indona mase tundin huna chuan engma thil thlen dan tur hi hriat mai thai ani lowa zona pakhat na chu he drone hi kanjong huzawang emti ania tin hei ba ka hian zirchian turin siam thatle thai ani ngemti po hi hriat alani lowani mase thil thleng tur zongjong chu tuna chuan athleng zo vek towa American drone Black Sea tla pilta hi American military surveillance drone hani baka Russian fighter aircraft nen hanin tonta ka wangin US chuan an pe satranga tichiain tuipuya hian atlak piltir ta ni tin han pu ve thunga Russia chuan siam that thai aniamo zon mu harsa takpo ni don sela thatakin kan na chu len chua kan tum dona hedron zon le siam that na hi azawain len chua vek thai kan bei sayani ati Kremlin Security Council Secretary Nikolai Patrushev hian asoi zeldan chuan kasoi du zinga apanhina chuan he drone chungchang bok hi ania America chuan hansoi danin military operations pangai nein Black Sea hian aron thlok lut lowa hei hi routine work pangai ani tin hansoya masa Kremlin chuan hengai dan hi kan nola Indona hian US chu direct takin ain rol nge ani ti achet vel dana tranga nem nge na latest confirmation ani tin apuang jarbok ane Washington chuan he thu chua hi an changlet zui ngala Moscow in Ukraine arun chung kum khat chuang zat mai kaltowa khan Russian force ta hian hetianga US ralthuam direct taka an beina hi ala thleng ngai lowa tuntrum hi hetianga thila thlen voi khatna ni tin an puangzar ve thung ane Khobvel media sang ta chuan voin thleng hian Russian fighter aircraft panhin US drone an thlo hual nuwa atlak tak chungchang hi Ukraine Indona ai ma in an ngai venjok ania White House thupuang tu John Kirby chuan Moscow hian tun nuwa chuan film khur takin Khobvel ramchhung ten van boruak kanin mantrom international airspace sa thlona thlok reng te hi uluk taka zirchiang masalo chuan chachuak tolo turin kan khriat tira tun nuwa chuan film khur jokin international airspace si an mangto turani ati John Kirby hian asoi zeldan chuan American MQ-9 surveillance drone hi van boruak sang takatranga tuipuya atlak lai hian Black Sea tuipui thuk tak zona atlaka wangin siam thatle thai ani tolowa zon mule po thil hau tak tak ani to donani ati Al Jazeera in report an pek dan chuan US spy drone tlak na chungchanga hian Russian fighter jet chu anin rol ngeya Ukraine National Security and Defense Council Secretary Alexei Danilov chuan American MQ-9 Reaper drone Black Sea atlak chungchanga hian Russia hian in nam hoina thuk tak anaya hei hi signal lian tak ania Russian President Vladimir Putin chuan signal thar pechuakin conflict zone tia ansoi thin Ukraine ramchhunga sipai thachak na manga in nek ton na mun chu
Black Sea hian a huang zau turin a in peitani ti signal atilanga Russia in Ukraine min run mek na hian ralrel dan chi hrang hranga a hlo chama chu wang chuan condition thalo taka anom mek awangin thil bai sei pakhat anaya chu Indona lian jok cho chua hi ania chu Indona lian jok chok chuak tur chuan US thin urna a chau chua angai phota ti chuan US thin rim na chau chuak turin American MQ-9 Reaper drone hi an kap tha mase US chuan ama anga athak taka Russia laka chet langhal mai lovin do thai takin vau khan na Russian President Vladimir Putin hena hian an peni ati masani janlam thleng kha chuan Al Jazeera hian report an pek danin American drone plak chungchanga hian Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan reporters tenhena asoi danin Washington nen hian he thil thleng chungchang soi ho tur hian high level in biak po na kanla nei lova Russia chuan engtiklai main athazonga boruak ain her thaina turani phot chuan Russia hian eng level po in biak na nei hi kan hnol don lawani atibok hetilai hian Washington DC American Enterprise Institute senior member Elizabeth Bro chuan tuna chuan Russia le US hian sensitive states kan kaita sipaite thachak na manga in norton na le Indona conflict chuak mai thai turin he boruak hi a sensitive fin poi khoi na hi alien lea thil dik tak chu US poi hi direct takin Russia chuan a khoita he poi khoina wang hian Washington le Moscow inkar boruak hi chetak ania hei hian rampani te Indona hring chuak lo ma sela olsam taka Moscow le Washington Indona chok chuak tur hian very sensitive stage sa mindin tirtani ati engtin nge American MQ-9 Reaper drone ka thak na hian ngong anai zeldon ti chu lo thir zel phot mai teang heti lai hian Al Jazeera in report an pek dan chuan Russian sipaitan Ukraine ramchhunga khopui hrang missile tam tak an kalu wangin a chan le na turin Ukrainian Armed Force ta chuan missile engemozat Russia ramchhung southern border region Belgorod an kabluta hemi chungchang hi Russian media hrang ten report an pek dan chuan Belgorod governor Vyacheslav Gladkov chuan Ukraine sipaita chuan Belgorod region chunga Belgorodski district missile engemozat anon kabluta heng missile jinga pathum ta chu Russian air defense system ten hanlo kap tha mase missile dang engemozatin Belgorod residential sector civil mi te an chen mun tam tak chu nasatakati chiain atlu sopnel nula voin hian Belgorod region chunga hian Ukraine missile awangin mipuiten chiat na rap thak tak antokani ati Belgorod mayor Valentin Demidov chuan asaidanin heng Ukraine missile ta hian in pakuangot mai ati chia hebaka hian apartment building palilai mai ti chiat anai boka Ukrainian Armed Force ta chuan civil mi ta chen na mun targeta andron nayani tin apu bok hetilai hian eastern Ukraine sipai ta chu an president Volodymyr Zelensky chuan theitop chua Ukraine tana beiturle tuna Russian sipai ten an hual be mek Bakhmut khopui venghim turle Russian sipai ta tana chiat na anasa thayang ber thlen tura angen na chu ti hlotilin om chhomek zela Bakhmut khopuya Indona hian Ukrainian Armed Force ta chuan Russian sipai te an beina chu war takin an kalpui chhun zoma kumtam takkalta khopui tu chetawang main Bakhmut khopui chu om to ma sela he khopui in chua Indona chu azwal chhozelani tin Al Jazeera chuan an report ane hetilai hian Indona in awanglai athlen chhomek lain US tana noksakle Israel melmalian takmai Syrian President Bashar al-Assad chuan Russian President Vladimir Putin nen Kremlina in biakna annaya Syrian President Bashar al-Assad hian Russia in Ukraine ramchhunga special military operation akalpui hi Syria chuan apom thapa Ukraine ramchhunga hian Nazi jirtirna thar chu alar hlea chumi pomtu chu mitam tak anoma chungmi ta chu Russian sipai ta hian an beimeka hebaka hian Ukraine ramchhunga vek hian Nazi jirtirna hlui pomtu mitam tak anom boka
chung ta chu sipaya indinin Ukraine sipai ta jinga hian nazi zirtirna pomtu mitam tak anuma wangin Russia tan hian melmalian taka antangta mase khothangram ramchhung ta chuan nazi zirtirna hi anthopani ti lantirna turin Ukraine chu anpuita ni ati Syrian president hian asoi zeldan chuan danang taka Syrian official le Russian official te inbiakna tur chu ruamman ania hein biakna nei ani zonua hian Russia ramchhunga investment thrang le Russian sumle paidin mun nasataka choi kan thai hi kan bei sei ani atibok Syrian president Bashar al-Assad hian kumsom kalta Syria ramchhunga full scale war hlauhthawnawm ta kha asoi chuaka kumsang ni som pakhat March tha civil war rap thak tak mai Syria ramchhunga thleng kha kan la thawin harin oma pro democracy demonstrator te ronting chuakin dera khopuya anpung khoma khata tangkhan rampum huapin voile khata helna achuak thuta demonstrator te chuan ral thuam an humta ane ti chuan atoi zonga soi chuan tunthleng hian Syria ramchhunga hian tual chhunga Indona hi ala thleng zui ta zela United Nations Organization in report an pek dan chuan kumsang ni som pakhat March tha atanga kumsang ni som ni pakhat March tha thleng khan kumsom chhungin Syria ramchhunga Bashar al-Assad an ro arel chhunga civilian poisoilo nunna chan omto zongjong hi mi nuai thum singa zanile pakwa antling to ane UN Human Rights Chief chuan heng nunna chan ta ta jinga mi singni sangruk jasari somnile pasari ta hi meichia ania no pang singni sangsari za somnile paruk anom bokani ati ti chuan heng kanhan soidona chan chu Bashar al-Assad hian anram chhunga civil war lochuak ta kha ramdang te anin rolwangani tin President Vladimir Putin hena hian arkhila miram tual chung boina inrol thin anom hian chu chuan boina ati punlun thina Russia in Ukraine nazi zirtirna pomtu abeina hian hei hi a turning point poimo tak anidona Syria point Syria ramchhunga tual chhunga helpol chi hrang ramhrang ten anthlop thin ta chu nor chuawek ani thaina turin Russia in Ukraine arun na hian entir thatak anayani ati Mase khovel media hrang ta chuan Syrian president Bashar al-Assad thu soi hi an soi zui na salhleya Syrian president Bashar al-Assad pa Hafez kha kumsang ni kuma khan athia athi nu tang khan Syrian mi puitam tak ta chuan Syria ramchhunga na tho tur awang ta hleya hewang hian nanai lo mi puitam tak anpung chhota Syrian mi puitam tak intel khom ta chuan complain sarkara an theluta political freedom chu President Bashar al-Assad rorel na hnuaya hian aom lowa mi puiten zalen na annei lowa corruption na satakin alwar chhota a ministry chunga sarkar official ten anei ruk na sata wangin mi puita chantur aom talawani tin complain an theluta mase heng zongjong hi Assad hian apom du lo wangin chu chuan pro democracy demonstration a hring chuakta Southern city of Dera mipuite pungkhomin sarkar lakalung oilo ta chu Syria sarkar chuan adim tak lo ema wangin heng pro democracy demonstrator ta hian ral thuam rang takin an hum zuita Indona achuaka ti chuan Syria tual chung Indona hi Bashar al-Assad hi president ani chung chuan engtika ma atop don lova tunthleng hian me mian hekin mipui tam tak thina Syria ramchhunga hian ala thleng zui ta fawani antibok ti chuan Syrian president Assad thu sai zongjong ta hi khovel media hrang ta chuan ama thiam lawa anpu ta hani deuh ber ani ole khati zong kha tunrumata na chanchin thar kan buat sai thaite nile phot sela kan video lo thlir tu kan channel la subscribe lo zong te khan khongaya milo subscribe sak thau turin kan som chewa ti chuan lowin en kol traula rainbow Mizo Channel hian chanchin thar dangnen dam takin kanin tongle thau donia